Oleh tuntu mah hianin sweep awlsam kan timenga kan timea a technically chon was inge was soi koi dan be haka thiam mem lo chan chu keima in zir ve thau kani ya theory lampang ha chu ka thiam tuk lawa amai ro chu play kha chu ka ti ve thei sol sola tin ka hria tang ang te tu na ron share don chewa ama sabera chuanin tangkai em mai sweep kan ti mai thin kha he mi hi an man tamber ani ringa chung ho chu kan share don ni tu na hian ti khana kalta kaka ai ati dah kan soi liang kaka ta ka chu dulu na ti theta ta la tuna ai nge kan me kha kan soi don ni string number 5 khani phota atang khan kan tana chuan fret number 12 13 14 15 na hian kuchung te in kan heta chuan string number 4 khanin fret number 1 12 13 14 khana ni leta 14 mo chuanin string number 3 kha chuan fret number 12 ani he ani ta photta ni ani photta chuan string number 2 khan fret number 13 ani ta chuan string number 1 fret number 12 chuan hi ta khan string number 1 hi note ni kan mang ta 12 le 13 14 15 kan mang 12 le 15 ni mo ka kan man ho chu ni ya and du le ti khan zoi mong in law en nula nang ma ni khan tin guitar hi standard in ka hep bokani o ka kha tangkai man mang na sa guitarist so hian cái nghề bọn cả mong là sa trả cái khúc mà trăng cái em này anh lâu zero la thì kan adang tepo thay đều đều rồi thì chua cái tum don nhá